ole voina kanzir tir chu chapter number 11 Biotechnology Principles and Processes ti kha lo ne ta ni voin hun rei lo te a hian thil tam tak kan soi man lo mai the amai ro chu kanzir chinang angte uluk taka longai thaturin kan hanin som sa ani chuan amma saberin he biotechnology chapter a kan lu tak tak ma hian biotechnology hi enge omzia tia kha kan han en ma support don ta ni biotechnology chu enge kan ti chuan biotechnology chu mishing mamo siam chuana tura ta na thil nung dang living organisms dang amo living organisms atanga substance dang kan mu khami kan man tang kai na kha biotechnology chu alo ni ta ani lo pon kan soifia theidana chuan science peng pakhat chu ta chuan mishing mamo human beings mamo kan siam chua theina tur atana living organisms dang kan hanti khan microorganisms te pon ni theya plants po kan mang theya animals dang te po kan mang theya khatiang sang amo chuan khang living organisms atanga enzymes an mu ate mo khatiang an mu chuate an siam chuate kan manaka kha khami thiam na kha biotechnology na atum ber chu alo ni ta ni biotechnology a hian ki pui poimo deu pani lo om ta a chung te chu genetic engineering kan ti le chemical engineering kan ti ate hi alo ni ta ni chuan genetic engineering hi aming dang zo ka chuan rDNA amo recombinant DNA technology ti in kan soi ve tho ta chu ta chon aminga gene genetics ti adela bagian gene a entir don ti kha chu a hriat ngal thein karing ta chuwang chuan genetic engineering emo recombinant DNA technology a chuan genes alteration emo manipulation kha a involved don ta ni mo chu omzia chu ti danglam kan genetic material chu DNA ani theya ani ro pon RNA po ani theya enga po kha lo ni ta se khami genetic material kan ti danglama kan manipulate kha genetic engineering emo rDNA technology chuan a huam alo ni ta ani le engtin ne kan manipulate ang kan ti chuan chuta chuan organism sang ve atangin genetic material pani akha kan zomanga chuan kan zom chuan rDNA kan ti recombinant DNA akha kan lo siam chuakanga khari recombinant DNA kan siam chuakha host organism a hemi mishing tan mo siam chona tura tan hian kan thun don ta ni kha genetic engineering na atum ber chu alo ni ta ni chuan biotechnology peng bakhal le chu chemical engineering kan ti akha alo ni ta chemical engineering chu heta ka tar na nang hian maintenance of sterile or contamination free environment ti na alo ni ta ni sterile ti hi heta hian thiang lim tina alo ni ta thil dang engma enge ni nanna shikamo thilina apol boy mi alo mo contaminate mi alo khami environment maintain kha chemical engineering in atum chu alo ni ta ni engwa in nge chu environment chu kan maintain ngai kan ti chuan khang mishing mamo siam tu tur microorganisms mo cell amoni te kha an than na tur tan de anin tha pun the na tur tan khan environment thiang lim deu thil dangina apol buai lo kha an lo mamo ta chumi ani lo chuan nan na shikte mo thil dangina aron pol buai chuan kha an product siam tur anga kha an siam the don lo awang khan hemi he genetic engineering kan ti na konga po hian kha environment thiang lim maintain kha apoi mo em ani achan chu biotechnological products sang disina kan soi mishing mamo siam chwa na konga khan na satakin kongro asud don awangin kha alo tangkai ta ani chuan kan thria tura chuan tu laya kan thlai mu tam tak te hi hybridization technique amo cross breeding kan ti ma kan nei te alo ni ta cross breeding amo hybridization a hi engeni species shanveve organism species shanveve thapol tira ai thazok siam na te kha alo ni thin ta mishing hian man lai tangin thlai ching tu te pon he hybridization technique hi an long mang to thin ani amai ro chu he hybridization technique hi a thadro din thadlo na ani na chana chu kha hybridization technique a chuan
characters tha kan du tak kha kan nei thei lain an ma nia characters tha lo oma kha an chom tel ve treu thin awangin kha khan har satna asiam thin alo ni chumi sukyang tur chuan chu hybridization a problem dian tak siam sukyang tur chuan recombinant DNA kan tia hi a technique hi an lo ngai to chuak ta lo ni ta chuan he recombinant DNA a hian an ti dana chuan hi a step ti sang achu alo ni ta ni chuan recombinant DNA an ti dan na sabera chuan khami gene kan du tak siam chhuak tura kan du akha mo kha asela kha as om na sela kha kan isolate anga chuan kan culture don ta ni mo chuan kan culture omzia chu laboratory conditions a kan in thapu tir don ti na ni ta ni khami kan gene a product kan mamo mishing ta na tangkai tur ne kan hriat a product kan mamo tak om na sela kha kan isolate anga mo chuan kha sela kha laboratory conditions a kan thapun tir anga chu culture cells alo ni ta ni chuan khami nuwa khan achunga DNA oma kha kan du awangin kha culture chunga culture cell chunga a DNA oma akat theina tur tan khan enzyme kan jong don ta ni chuna point panhina chuan selection of specific restriction and the nucleus kan ti hi chu nakina a restriction and the nucleus chungchanga hi chu nakina po kan na soifia don ta a enzyme akat tu tur kha kan jong don alon ta ni chuan adodlia chuan isolation of desired gene and cutting them using restriction and the nucleus kan ti ta chuan adodlia chuan kha gene kan du tak a product siam chhuak tu tura kan du tak gene kha kan isolate anga chuan hair restriction and the nucleus ama kat thei tu tur big mangkhan kan kat don ta ni mo chu a step number 3 na I involve chu alo ni ta ni hela hian an entaila hela hian hi akat sa lo ni ta ni hi for DNA chu akat sa restriction enzyme manga in kat sa kha alo ni ta ni chuan adodle chuan kha nge ni gene of interest amo kan gene du tak ringot ni lo khan a omna tur a vector a po kha restriction and the nucleus pang tho khan mo ai in ang chia khan kan kat ve don ta ni mo chu a fourth point ani ta ni isolation and cutting vector using same ti lai hi apoi mo ta ni achan chu restriction enzyme in ang kan man lo chuan akat na lai kha in an lo chuan nakina azom le akhan har sadna a om thina wangin ai in ang taka khami restriction and the nucleus in ang khan kan zong alongai don ta ni chuan adod le chuan kha gene of interest kan ti kan gene kan du le hata a vector kha mo kan join don ta ni kan join anga chuta chuan kan siam chwa kan ti chuan rDNA recombinant DNA khami pahni inzomina asiam chwa chu recombinant DNA kha kan lo siam chwa don ta ni chuan kha recombinant DNA kan siam chwa ta kha host organism mo hela hian hi gene of interest ania hi a vector keng tu turen ta kan zom ta ligase mang hian enzyme mang hian kan zomanga chon hi rDNA recombinant DNA kan tia kha alo ni ta ni mo chon recombinant DNA hi host organism heta hi chon E. coli kan mang ta a host organism a kan thun don ta ni chon host organism chunga kan thun khan khami rDNA recombinant DNA kan tia kha a host organism nen khan alo multiply dun zelanga copy in siamanga hemi bacterial cells a multiply role hian a chunga gene kan du tak a gene of interest kan ti akha kha multiply tel ve zelanga chuan kha nge ni gene of interest gene kan du tak kha copy tam tak multiple copies a hi kan lo nei thei pha don tan chuan chumi hnuwa chuan kha gene of interest kan gene mamo tak kha kan da chokanga chu he the protein synthesis process in expression gene expression among khan in express ha chuta chuan kan product du tak kha kan siam chho don ta ni hi rDNA technique ina aken bera chu alo ni ta ni engwangin nge he recombinant DNA technique hi an man kan ti na chan enga tinge hela hian vector hian hi gene of interest hi nen hian kan zom kher kan ti na chan chu hetia kan zom lo chuan hemi foreign DNA hi sela bathun ringot taila hemi cell replicate role hian a replicate ve thailo wang khan hemi vectorina zoma chuan a host organism kan thun chau khan a replicate thei don wangin helaya
kat nuwa zoom kher RDNA siam khera kha angaya chumini wang chuan he technique hi alo chuak ta ni tia kha hriat tur lo ni ta ni chuan tuna chuan recombinant DNA technology zina kan han soi khami kan ti na tura ta na man ro chi sang sanga kha kan han en lockdown lo ni ta ni amma sabira chuan kan man ro poimo tak he recombinant DNA technology atana kan man ro poimo tak chu restriction endonuclease hi alo ni ta ni restriction endonuclease mo restriction enzyme ti pon kan soi thin ta ming danga chuan molecular scissors sakor bakche molecule kat thei tu sakor bakche ti te pon an soi ve thin ta chuan he restriction endonuclease hi enge kan ti chuan enzyme ani a DNA kha location khoi specific location khoi lai ammonia khan a kat thei khatiang ang DNA khoi ammonia kat thei ang chi hawa kha restriction endonuclease mo restriction enzyme ti a kan soi ta chu alo ni ta ni chuan hang restriction endonuclease hi bacteria atanga an extract ani tlang puita ni bacteria khan kan shed me tura chuan bacteria khan virus chi khat bacteriophage in abei thin da chuan kha bacteriophage lakalo in ve na tura tan khan bacteria hian he enzyme restriction enzyme kan ti ang hi ape chuak thin ta khami apek chuak mang khan kha aron be tu tur bacteriophage genetic material kha alo eral thin ta ni chuan chumi thiam na mang chuan chu enzyme chu bacteria atangin an extract a chuan restriction endonuclease hi kan lo nei thei ta ani chuan restriction endonuclease hian ani le cell chunga kan handa a DNA kat tura kan handa khan engtin nge na tho tia kha kan an en le lok ta ga chuan cell chunga kha restriction endonuclease mo restriction enzyme kan an introduce kha DNA length kha mo DNA to strand thui tak ani ti kha kan hrianga kha DNA strand kha aron zir don ta ni a ziranga ti khan an inspect anga en dik velanga chuan khoi lai amoni khan aron bind don ta ni mo khoi lai amoni khan bind anga a bind lai tak hi he restriction endonuclease in DNA a bind lai tak hi recognition sequence ti hin kan soi thin tan mo chuan recognition sequence su atlang pui chuan base pair pali atanga paruk palindromic sequence ha in arrange hi alo ni tani helai palindromic sequence ti hi poimo em ni palindrome hi enge ni kan ti chuan palindrome chu word amazonga kan chiar le ahnung zonga kan chiara omze in ang nei kha alo ni tani entinan malayalam ti wat hi kan muin ka ringa he malayalam ti hi amazo kan chiar hian malayalam ti ania nungzo kan chiar po hian malayalam ti tho alo ni tani chumini wangchon he malayalam ti word hi palindrome alo ni tani amazo le nungzonga omjene ani wang han khatiang chia khat DNA a restriction endonuclease in azo recognize like ta ka chu palindromic nucleotide sequence he helai po hian an entaila he hi palindromic nucleotide sequence ani he hi 5 prime to 3 prime direction ani a to ta chuan base pair kha GAA TTC ti in ain arrange ta ale zonga kan chiar pon helai hian GAA TTC ti tho kha alo ni ta ni kha palindromic sequence so ni ta khatia ang vek kha restriction endonuclease ina an recognition sequence chu alo ni ta ni chuan kha recognition sequence a khan an zubain don ta chuan an zubain khan DNA structure chu kan hria a chunga hian hemi a base hi omanga a pon lama hi chuan a sugar phosphate backbone kan tia kha a don ta ni kha a sugar phosphate backbone a khan a kat don ta ni tin an kat dan tlang puya chuan a lai taka heng lai a kat lo hian a sir dewa hian in hong asir le asira hian ti hian an kat na lai point ang che don ta ni kha asir le asira an kat khan a chuang he helai kan huang hian strand single strand chuang a kha lo don ta ni chunglam le hnual lema khan
he single strand chuang lo oma DNA strand lo oma hi sticky ends ti in kan soi thin ta a chuan sticky ends hi enga tinge in siam kher enge poimo na kan ti chuan ni china kan soi to ang khan mo DNA strand kan gene of interest omna DNA strand le keng tu tur vector akha restriction endonuclease mo restriction enzyme in ang chen kan kat don tani in ang chia kan kat chuan helaya a sticky end mo a hi a base o makha in ang chia chia don tani a base o makha in an chuan mo nakina vector le gene of interest kan zom don khan a base o main anawang khan complementary base pairing kha helaya a base in zom tur kha ati olsam ta achumi ni wang chuan sticky ends in siama hi hemi restriction endonuclease na thona atan bi khi chuan apoi mo ani ti kha share tur ani chuan restriction endonuclease hi ming pek dan aum ve ta nomenclature himo chuan restriction endonuclease enzyme kha in ang reng ti share turin ta chuta chuan ming pek dan a chuan tian ulung doi nan en taila hei hi restriction enzyme helai po hian restriction enzyme chi sang sang ming chu karon data a hei hi an mani ming ania hei hi again an source ha alo ni ta a bacteria tangin an extract ti to kha chuan helai hian an recognition sequence ka a column nung bera hian a omani ti kha share turin ta ni chuan pakhat le khan la chuak daila ming pek dan kan share all samnan chuan hei eco r1 a hi restriction enzyme pakhat alo ni ta chuan ming ma saber chu hei hi eco r1 hi chu a enzyme a bacteria an lak chuan na chu escherichia coli alo ni ta chuan escherichia coli ming first letter chu e alo ni ta ni chu wa chuan e kan da ta chuan hemi a second two letters hi a species helaya a species pani ming masa pani atanga lak coli ti atanga cot hi lak alo ni ta chuan r hi chu khami bacteria strain kan isolate na mo kami ming choi la kanita tin 1 atobera hian hi roman number in peshin ta hi chu enzyme kha bacteria b ka tanga an isolate dan mo an number in dota an isolate dan kami in dot khan ming an peshin ta ni chumi kan share theina chana chu eco r1 hi chu an isolate ma saber ta escherichia coli bacteria tagin eco r2 ti te eco r3 ti de po kha the to kami enzyme kha bacteria b ka tanga an isolate thei dan akhale tani hei hi ming pek dan hen tani hei hi kha restriction enzyme bi ka aloni ta chuan plasmid po hi a vector kha mo akeng tu tur kha ming pek dan om vele tho tani mo hei hi plasmid ming pakhat lo ni ta PBR322 ti in kan soi ta chuan PBR322 chuan p ti hi chu plasmid ti na mei alo ni ta chuan BR ti dot le a capital letter om hi chu hei chu a scientist among a researcher ning choya an pek alo ni ta ani heta b ki chuan PBR322b ka hi chuan b hi chu Bolivar ti na ni r hi Rodriguez ti na alo ni ta ni chuan 322 kan ti hi chu khami a plasmid number ve shim kha mo kha a number an pek dan kha alo ni ta ni hei hi restriction enzyme big ming an pek dan chu alo ni ta ni tuna chuan khami a tools pani na khan kan lu don ta ni mo chuan restriction enzyme mang khan DNA kan lo katta chuan DNA antinan DNA segment pakhala po kha restriction enzyme pakhat khan recognition sequence kha mun rang sanga lo nei thei ta ni mun rang sanga anei chuan khami restriction enzyme pakhat kan zu introduce khan mun khat itama katanga chuwang chuan DNA kha fragment tam tak alo om thei ta ni kha DNA fragment kan clear shan theina kan separate theina le kan isolate theina man ruwa kha a tool pani na chu alo ni ta chuan chumi minga chu gel electrophoresis kan ti ta ni chuan gel electrophoresis chu helaya he khol kan da ang hi gel electrophoresis chu alo ni ta hela hian electrode se oma laya hian khami a base substance da na te kha a omani chuan atlam puin an ti dana chuan gel electrophoresis an ti dan chuan DNA khami an cut to kha mo hemi a base kan ti a gel mo a matrix amoni hian an load don tani a sample kha ta hian an da ta chuan chuta chuan electric in helai hemi khola hian he
a hrui sen le a dum hian electric mang hian ti hian an connect don tan chuan khami electric current kha an apply anga chuan a dot le chuan DNA fragment kha positive charge lama atol don tan engwain nge DNA fragment hi positive charge lama atol don kan tin san chu DNA chu negatively charged particles anitani kan riat ang khan electric current da chuan opposite charge kha in attract don awangin DNA fragments negatively charged a kha hemi a electrode a cathode lampang a positive charge ama hian akal don tan mo chu negatively charged ni vai positive lama akal tin ani chu positive charge lama DNA fragments atol khan a size zir khan atol chen kha loin ang talo tani eta kan huang hian a toya piang a fragment toya piang a them toya piang kha a thleng thuyanga chuan a them a lian anga piang a fragment lian a piang kha a thleng toy don tani mo chon chu mi mang chon chu DNA fragment a them ate kha dikhan an thlen chin kha in ang lawa khami mang khan he jela hian ol sam tak khan kan lo thlia sang thei to don tani tikhan a lo in thliar ta helai jela hian amai ro chu kan thria tur chu mit khan ala mu mai thei lo tani mit long khan mu mai ala thei lo awang khan kha DNA fragment lo in thren ta kha ethidium bromide he stain na ni ta mi mang hian kan stain don tani chuan kan stain nuwa khan UV light din kan kap le don tani chuan UV light kan nuwa khan kha DNA fragment ethidium bromide kan stain kha orange color in alo lang to don tani ser thum rong alo ni to nga chuan ser thum rong alo ni to chuan alo lang sar to tani hemi a base a hian ser thum rong ang khan UV light kan ka khan alo lang nga kha ol sam takin khoilai khan nge DNA fragment do om kha kan zu hu theyanga chon chu a gel atang khan kan kat chhuak anga ti khan DNA fragment sa chu kan thlia sang thei don alo ni ta ni kha thlia san dan chu alo ni ta a chuan a dot le a tools restriction DNA siamna turatana tools recombinant DNA katina siamna turatana tools to cloning vectors alo ni tani chuan cloning vectors su ege ani kan tin chuan DNA molecules foreign DNA keng thei mo DNA molecule re reng foreign DNA keng thei le khami an ken thei mai ba ga khan kha an ken atenen khan whole cell chunga an replicate ngei tur ani ti akha share tur alo ni tani chuan he vector atan hian chi sang man ani thin ta a antinam plasmid ten manga bacteriophage ten manga BAC kan ti te YAC yeast artificial chromosomes kan ti te phage mids kan ti te cosmids kan ti ang chi sang te pok an mang thina ma se an man lar de ber chu plasmid le bacteriophage hi ani ti akha share tur lo ni tani plasmid hi hemi vector atana apoimo na chan em chu khami vector kha host organism a bacteria chunga a thin ta chuan kha plasmid kha bacteria thanna pangai turatan chuan atangkai lo ta amai ro chu plasmida hemi a genetic material a gene sequence in express hi a na bacteria host organism a khan a character kha alo lang chuak thin ta ni khami property awang khan plasmid hi vector atan an mang tangkai ani ti akha share tur alo ni ta ni chuan cloning vector hian characteristics poi mo tak pathum alo nei ta a chungte chu engte kan ti chuan origin of replication helaya chuan he ori ti hian kan muta he hi plasmid pakhat PBR322 nisina ka soi PBR322 plasmid structure akha alo ni ta a nei lai point ming alang thei ta a chuan ori ti hi origin of replication ti na helai mi hi alo ni ta a he hi chu DNA replication in tran na tur kha mo vector DNA replication in tran na tur kha origin of replication kan ti ta a helai origin of replication a hian foreign DNA kan du akha kan thun chuan helai tang hian kha foreign DNA kha khami a the host replicate role khan a replicate ve thei don tani chona dodlia chuan selectable markers hello tani selectable markers hi chu gene sequence he ela hian he ascendang hian alang thei ta MRT le ZRT hi ani ta chu PBR322b ka chuan ni ta kha khan transformant le non transformant
clear sang thei tu gene sequence kha selectable marker tia kan soi tu alo ni ta ni ani le transformant chu enge kan ti chuan khami bacteria re reng rDNA amo gene of interest khami foreign DNA nei ho re reng a kha chu transformant in kan soi ta khami transformant nei velo ho a kha chu non transformant kan ti a khami pahni clear shan na tura tan khan hemi gene sequence selectable marker kan ti hi apoi mo ani ti kha share tur alo ni ta ni chuan anti non transformant a hi chuan hemi PBR322B ka chuan sequence pahni nei ta ampicillin resistance le tetracycline resistance alo nei ta ampicillin resistance omja chu ampicillin a resist theya a omda bacteria pon ampicillin antibiotics kha resist ang tetracycline resistance nei chuan a omna bacteria khan tetracycline a resist don tinan tani hetiang deuh hian ampicillin re tetracycline kha ti dang lam lo mo bacteria cell ti dang lam lo kha chuan a resist thei ve don tani amai ro chu hemi a selectable marker a hian helai region a hian foreign DNA lo thun taila he ampicillin resistance hi anei don lo tani a gene sequence kha kan ti dang lam awangin chon anei lo kha chuan ampicillin resistance kha he plasmid gene he nei lo chon a omna bacteria po khan anei lo nga khami bacteria khan antibiotic ampicillin kha a resist thei lo nga chumi ni wang chon he ampicillin medium ai chon a thang thei lo nga amai ro chu tetracycline resistance kha ala nei wang heta ero hi chuan olsam takin a thang thei don ta ni chu tiang bok chuan hei hi tetracycline helama hian foreign DNA kan thun chuan hei hi a sequence kan ti dang lamanga heta hian a thang thei lo ve thawanga amai ro chu lam kan ti dang lam lo chuan heta hian ampicillin medium a hian a thang ve thei don ta ni chumi ni wang chuan helaya selectable marker of foreign DNA nei lo transformant le non transformant ho clear shan na tura tan khan selectable marker hi apoi mo ni ti kha share tur ni tina pathum na chuan recognition site ni a hei hi chu ama kan soi to kan recognition sequence kha vector chuan a bind restriction enzyme in an bind na tura kha pakhat amo enzyme pakhatan pakhat zelang kha anei nge tura ni ta happy BR322 a hian hei kan mo ang hian recognition site restriction enzyme chi sang PST1 te PVU1 eco R1 te BAMH1 te mun sang an nei ani ti kha share tur alo ni ta ni kha cloning vectors characteristics poimo ho chu alo ni ta ni khami china kha voini a chuan kan zir thei ani anga kha a introduction te kan soya tin a tools kha pathum thleng kan soita pathum na thleng kan soya kan la soi zo lo ti kha chapter in en chuan in share anga kha class le a video le a kha a tools le a topic dang kha chu kan zir chhun som le don nia